November ni li khan Vaivakawnah tu tih hriat lovin mi camera ruin chu a camera ruk avang chuan a rilru nuam lovin a thinlung a dam thei ngang lo ni tur a ni. Chu a camera ruk chu a rukna te in ngei kawngkhar bulah chuan dah letin thu lehkha ziak a hnut chhia a, chu a lehkha hnut chhiah chuan heti hian a ziak a ni, Tihpalh lutuk ka lo ruih vang a ni, min ngaidam hram dawn nia, khawngaih takin min lo tawngtai pui hram zawk dawn nia, ka that thuai theihna turin in mi ngaihdamna sang ber ka ngen e, Lalpan malsawm cheu u rawh se. Tih hi a lo ziak a, hetiang hi tiang thil rua dah let leh hi tih vang tak an niin a rinawm a, a rilru a nuam lovin a hrehawm a ti ngang tur a ni. Heta a ziah ang hian ka lo ruih em vang a ni a lo ti a, tawngtaina te hial a dil a, a thuziah hnutchhiah hian kan theih tawpin mitinin a hming leh A veng hre lo mah ila, engkim hretu Pathianin amah a hre vek tho va, a tan Pathian a neih ngei theih nan kan dil sak theuh dawn nia.